Sawichhungi te thian dunin han hnial deuh mah sela, kawl chhinga rawt ang chuan an thing kih chu thing fak tawk te te a tan zo vekin an ek zui leh a. Chulai kawn zawlah chuan phurh leh mai tura eh sa thlapin an chhep khawm a. Tlangpari leh Sawichhungi pawhin thasen hran leh ngai lovin awlsam takin an zuk phur zung zung thei tawh ang chu. Kawlkei mihrang Bawihzika bung 31 na ziaktu Sangtea Renthlei. Chutianga thing an eh zawh duak hnuah chuan han chawl hahdamin chawl hahdam pa an titi mek lai chuan an chawlh mekna bul lawk len hmui kunga thikthli ek bawm zam buk laih chu chhawl hring nupa hian an rawn tlan a, an hram zar zar a. Telawka chuan, I hi le, khi le, keimah pasal tha Telawka kut hmui ka tum ran ran ka thelh ngai lo, tia inchham pual chungin a sairawk herh chu a chuh vat a. Chhawl hring nupa inchhaih zar zar lai chu tin vang vangin a han perh zui ta a. A thelh chian zia chu a sairawk herh ri deuh phat ria an phu zuk tih loh chu chhawl hring nupa chuan an awm hmun pawh an sawn lo reng reng. An hram ngai reng a hram zar zarin amah te lawk alah chuan, E hiau, an hlau miah lo va ni awm e ka ti, tiin a nui zui vur vur a. Vawi sawm chuang dawn a perh hnuah pawh chhawl hring nupa chu an la thlawk sawn chuang lo. An fuk ngai a fuhin an hram ar ar reng tho va. Bawizika chuan. Khawnge te lawk, i sairo kherh kha han la teh, kan perh ve chhin teh ang. Khati ringawt chuan sava te tak ngial pawhin dar kah val te min zuam lutuk dawn tih pahin te lawk a sairo kherh ken lai chu a han ban a. Ani pawh chuan tha taka lo pe ve bawkin, Nang pawhin i perh fuh bik hlei lo vange a han tih khum zui ve ngat a. Bawizika chuan, A pa zawk khi ngei duh a nu zawk khi tih a fiamthu a lo zawt letin Telawka chuan, Perh mai mai teh, i perh thlawh theih hram leh a tha lam a ni ang, a lo ti bul hmak thung. Bawizika chuan saihlum pahnih chu a kut lehlamah humin sairawkherh chu a han kuai kul pawp a. Thlah ri zui nghal pawpin chumi rual deuh thaw chuan saihlum pakhat chu sairawkherh phanah chuan a han hmeh bel zui leh nghal chat a. Rang taka perh zui lehin a saihlum hmasa zawk khan chhawl hring pa zawk chu a han fuhin a rawn tla zui nghal nawl nawl a. Lei a rawn thlen hmain a nu zawk pawh chu a thum leh pap a. A hmul leng chum chum chung a rawn tla thla lehin Bawihzika sairawkherh perh ran zia leh a perh thiam zia a han hmuh chu Telawka chu a hawi ka ho ringawt mai a ni. Bawihzika chuan, Kha le, i sairawkherh, tia sairawkherh Telawka pek pah chuan a tho chhuak a. Chhawl hring nupa a perh thlakna lai zawn chu va enin reilo te ah an pahnih chuan a va hmu thuai a. Telawka hmaah chuan han theh thla dunin engmah sawi lo chuan a thu zui leh ta nghal a. Telawka chuan, Khati a rawn intih theih vel a ngai lo ve, i perh thlak sa hi a duh pawh ka duh nek lo ve. Kha nei rawh u, i duh leh chhungtei kha hawn tir rawh, tih pah a rawn theh phei zui nghalin an nui zui leh ta ham ham mai. Chhungtei chuan sava pahnih chu lo chhar thuaiin an va mawi em em tih pahin an hmul pawr deuh te chu a han chul mam zui hliau hliau a. Ka nei daih dawn tih pahin Bawihzika chu a han en ralh a. Bawihzika chuan, I duh phawt chuan nei rawh a lo ti awlsam then mai. Kawl chhinga chu rawn inrawlh ve thuaiin, Parpui, sava dang an lo kal ve leh ka perh thlak sak ve dawn che nia. Chhungtei sava saw chu awt reng reng suh aw, a lo ti ve leh hman pek a. An vai nuih zui leh ta ham ham mai. Thian ho innel sa, mi zia leh rilru suk thlek thlenga inhre pawh sa an ni bawk a, tumah han inven thawn a, han inhmu mawh tur awm hek lo. Chumi nia an thingphur chu an hlim tlang kher mai. Hetianga Bawihzika te hovin kawtchhuah lungdawh muala hun an hman mek lai hian Darkah khaw lamah thung chuan ni in Vanlaizawl a chuangkai fel tawh tihah Fangzawl upa pahnih bakah Fangzawl tlangval pathum te chuan Darkah khua chu rawn lawi lut ve mekin. An panga chuan lal in lam panin an rawn chho ṭham ṭham hlawm a. Anmahni lo hmuh a lo thlir zui vang vang tute pawh chu engah mah ngai lovin lal in lam pana ngeng ngal a kal tlang zelin darkah lal in kawt zawl chu an rawn dai lut zui ta a ni. Lal luhka ah chuan kai chhovin sum hmun an luh hnuah chuan Fangzawl upamin Chawngvela chuan ring fiah loh hian Fangzawl khawmi leh sa ten darkah lal in kan rawn chuang kai dawn e, a rem emaw chu le rawn ti loh lovin Lal Chalngura leh a upa te inchhung lama titi mek te chu an ngawi zui thap a. Lal Chalngura chuan, E, Fangzawl lam atangin a ni. Ka thenawm ten min rawn tlawh dawn a nih chu. Lo lawi lut teu khai, tia awki dam leh pangngai thlap a lo chhawnin Fangzawl khaw hminga han hriat atang khan thil awmzia leh Fangzawl hovin a lal in an rawn chuan kai chhan ni awm ang chu a chhui zawn thiam nghal ruak mai. Chutih rual erawh chuan engmah hre lo anga lo dawng sawng thungin Fangzawl upa leh tlangval te chu lal inchhungah chuan an rawn lut zui ta nghal a. Lal inchhung lam atanga chhawntu aw an hriat hnuah chuan Fangzawl upa leh a thuihhruai te chu inchhungah rawn lutin Lal Chalnguran thutna tur a lo kawh hmuhah chuan thuthmun an rem zui ve ta a ni. Chutia thuthmun an rem fel hnuah chuan Lal Chalngura chuan, Fangzawl khawmi leh sa te maw in nih kha? Eng thil nge ni ta? Keini khaw lam lamah te in rawn chuan kai tak le? Pawipang te a awm ta em ni? Tia han be hmasa lehin Fangzawl upa Chawngvela chuan, Pawipang awm leh awm loh thu hla ah chuan a awm tiin chhang che ila a dik ber awm e. Chu chu darkah khua kan rawn chuan kai chhan ber pawh a ni reng a. Tlang takin han sawi tlang nghal ta law law ila. Kan hnung liam ta ah khan inkhaw tlangval thenkhat te ram chhuakin kan pasal tha leh a che kawi te lakah ver ther chhuahin kut an lo thawh ta mai si a. Chuvang chuan kan khaw tlangval pahnihin nunna an chan bawk. Chumi thu hlaah chuan kan Lalpa a lawm lovin darkah khawmi leh sate hian an thil tih man hi an hmu ngei tur a ni tiin min rawn tir a nih hi. Tiin darkah khua an chuan kai chhan chu peh hel hauh lovin a han sawi tlang nghal zui hmiah mai a. Lalchalngura chuan, Ehiau, chutiang lam thil daih chu maw ni a? A va mak dawn ngai vel e. Keini lamin chutiang thil chu a thleng a ni tih pawh kan lo hre ve mang si lo va. Thil awm dan chiang kuang deuh zawkin han sawi teh khai. Tia Fangzawl upa chu han ngen letin Fangzawl upa Chawngvela chuan Hmawngpui ngaw a thil awm dan leh thil thlen dan an khaw pasal tha vawm chhun a sawi ang chiah chuan a han sawi zui zar zar a. Lalchalngura leh a upate chuan ngun taka lo ngaithlain Fangzawl ho thu rawn ken leh Bawihzika te thian hovin a hnena thu an thlen dan inpersan zia pawh Lalchalngura chuan a hre chiang khawp mai. Mahse, engmah sawi lang chuang lovin chutia inpawi kan lo sawi a nih si chuan thupha chawina atan in Lalpa chuan enge ka hnenah a phut le? Han ti zuiin a awki pawh chu a la nem dam thlup reng tho. Fangzawl upa Chawngvela chuan, Kan mi leh sa te thisen in chhuah manah sialpui ruk in chawi ang. Tin, kum tinin sial pakhat zel kum nga chhungin min pe bawk ang. Chu chu kan laka thupha chawina tur a ni e, rawn ti deuh hmakin Darkah Lalchalngura tawngkam leh a hawi her chuan thupha a chawi deuh duia a hriat vang nge ni? Chawngvela chu a hawi deuh larh larh hian a hriat a. Chu thu a sawi zawh hnu chiah Lalchalngura thu rawn sawi leh erawh chu a rin dan ang ngawt chu a ni ta bik hauh lo mai le. Lalchalngura chuan, Kha, in thusawi kha ngun takin ka han ngaithla a. Ka pasal tha te tawngkam atang pawhin Hmawngpui ngaw a buaina a chhuah dan pawh ka lo hre tawh nghe nghe a. Mahse, nangni sawi dan nen chuan inpersan tak a ni thung. In khaw pasal tha te khan kan ram chhung rawn dai lutin kan pasal tha te chan in tur thang te dawh an rawn hria sak a. An mahni thang te tur dawhna atan an hmang zui a. Chu mai ni lovin a hnu zelah pawh a pawng pawrh zawk leh a tawngkam thlah dah zawkah an la tang zui leh a. Kan pasal tha te thinna tuar ta bik lova. Hriam in lek khumna a thleng ta zawk a nih kha. Ka pasal tha te hian dawt an sawi dawn hauh lo tih ka hre chiang a, ka ring tawk bawk. Keini khaw lamin beng kan dawh danah chuan in thusawi kha dawt phuah chawp, mahni thiam channa tura thu dik lo phuah chawp mai mai niin kan hre lo thei si lo va. Chuvang chuan sial chu sawi loh, kan khaw chhunga mi hmawlhte pakhat lek pawh nangni khaw laka thupha chawina atan kan pe dawn hauh lo che u tih tlang reih rawhin ka han sawi ve nih chu, a rawn ti ta mai a. A awki a sang hran lo va, mahse a hma anga tawngkam nem thlap erawh a ni tawh bik lo. A awri chu a chang deuh fak hian a hriat tawh thung. Chutia rin loh tak maia dar kah lalin khawk ang reng tak leh tawngkam chang deuh faka a han chhang let chu Fangzawl upa leh an tlangval rawn hruai te pawh chuan mak an ti deuh ni ngei tur a ni. Lal Chalngura lam chu an hawi thap mai. Rei vak lo lal inchhunga reh thup hnuah chuan Fangzawl upa Chawngvela chuan Chutiang chu kan thu leh hla a nih takah chuan Fangzawl leh Darkah khua chu hmelma khua, in hmelma khua kan ni dawn ta a nih chu, han ti chang leh fakin Lalchalngura chuan, A ni tak maw? Nangni lamin chutiang rilru in pu a nih si chuan keini lam tan pawh lo duh loh ngawt theih pawh a nih bik loh chu. A tul a nih leh hriam kan lek ang a, Laifei chawiin mahni khawthla vang kan hauh ve tawh mai a niang chu a rawn ti ve leh hmiah mai si. Tawngka a sawi fel theih chin a zo ta. Tunah chuan Darkah leh Fangzawl khua chu hmelma an ni ta a. An karah hriam che lek a, a ding chang zawk an awm hun hunah an khaw hnih inkara buaina chu chinfelin a awm ve dawn chauh niin a lang ta tlat mai. Fangzawl upa Chawngvela chuan, Chutia kan thu leh hla a hmawr kan bawk fel a nih chuan keini pawhin darkah lal in hi kan chhuahsan nghal ang e. Kan thu leh hla leh kan thu hmawr bawkna kha hre rengin darkah khaw chhungah hian eng thil pawh lo thleng sela, vawiina kan thu leh hla leh kan thu hmawr bawk danin a ken tel a ni tih in hre theuh dawn nia tih let ve ngat pahin a tho chhuak zui nghal a. Lalchalngura chuan, Ni e, in tan pawh khua chhuahsan mai kha thil tha zawk a nih a rinawm e. Tluang takin ka lang che u, tia tawngkam tha a han thlah zuiin, tunah chuan darkah khua chu do nei khua an ni ngei dawn a ni tih a chiang ta. Fangzawl palai te an kal liam hnuah chuan Lalchalngura chuan chumi zing kara an khaw pasal tha tuai tir ten lal in an rawn chuan kai dan te, Hmawngpui ngaw a an thil tawn zawng zawng te, Fangzawl khaw pasal tha te nena an inbak kaih dan zawng zawng te chu a bo a bang awm lovin Bawi zika te sawi ang chiah khan a han sawi nawn zui leh zar zar a. Chutia thil thlen dan leh tuna Fangzawl lamin darkah khua an rawn chuan kai chhan a lo hriat lawk dan zawng zawng chu a han sawi zui charh charh a. A thu hmawr bawkna atan chuan darkah khua te hian thenawm khawveng te endawng leh zuam nih kan hlawhna chin a rei ta e. Darkah khaw ropuina vawn nuna khaw zahawmna chawisan kan duh nih chuan tun hi hun remchang a ni e han ti zui leh charh charhin Lal Chalngura ngaihtuahna chu a upa hote pawh chuan an pawmpui a ni tih hriat takin an lu an bu nghat nghat hlawm a. An khua in pasal tha mumal an neih lohna a rei tawh vanga tun thlenga khaw thenawm ten an cho leh an zuam, an hnuai chhiah an nih zui tak zelna atanga an khaw zahawmna venhim an duh nih phawt chuan hriam che leka an chet chhuah ve ngei a ngai dawn a ni tih pawh an hrethiam pha ve vek mai. Pumpelh kawng an zawh leh ngawt chuan an khua chuan endawng leh zuam a hlawh chho zel dawn a ni tih an hre chiang hlawm tlat a ni. Chumi tlai lama ni tlak hma deuha val upa than bik a, Lal in kawta a hnathawk haw rawn kal tlang mek chu Lalin inchhung atanga lo hmuhin Lal in a lut kawi tur chuan a ko zui ta a. Val upa Thanbika in lam pan mek pawh chu in lam pan a kal zel lovin Lal in lamah chuan a rawn peng ve leh ta rih a. Lal in atanga a rawn chhuah leh hnuah chuan an in lam panin a kal zui ve leh ta a ni. Chumi zana dar kah val ten Zawlbuk an chuan kai hma fe chuan Val Upa Thanbika chuan Zawlbuk chuang kai tawhin Zawlbuk mei pawh a lo nun diam tawh a. Zawlbuk chuang kai hmasa apiang te chu tumah chhuak dar rih lo tur leh dar kah tlangval zawng zawngin Zawlbuk an chuan kai kim hun nghak rih tura lo hrilh zelin Dar kah tlangval Zawlbuk chuangkai hmasa te pawh chu tumah Zawlbuk atanga chhuak darh lovin an innghak khawm zel a. Zawlbuk an chuangkai kim thawkhat ta maw tihah chuan Val Upa Thanbika chuan, Khaile, hei kan ko kim thawkhat ta viau niin a lang e. Zan ina kan han inchelh khawtlai chhan ka han sawi hmain Bawi Zika kha rawn ding chhuak sel a, Hmawngpui Ngoa Fangzawl pasal tha te nen in inbak kaih dan leh in thu a inbah zui tak dan te thil thleng tlangpui kha han sawi hmasa teh khai rawn tiin chutiang teh thuta val upa in a koh chhuah chu Bawi Zika pawhin a lo ring vak bik lem lo va. Mahse, hming malmana a rawn lam takah chuan rawn ding chhuak zuiin, Hmawngpui Ngoa Fangzawl pasal tha te nena an intawn dan leh buaina chhuah zui tak dan chu a han sawi zar zar a. Val upa in sawi tura a tih chin a sawi zawh hnuah chuan thut hmun rem zui leh nghalin Val upa Thanbika chuan, Kha kha, thil awm dan chu a ni a. Ka thusawi tur hi ngun takin lo ngaihthlak chhunzawm ang che u. Vawiin lam khan Fangzawl khaw lam atangin palai ten darkah khua an rawn chuang kai a, an thu rawn ken a hriam tha hreih hrawih kher mai leh nghal. An ni lamin an thu rawn ken leh Bawi Zika te ho thusawi chhawn leh pawh inpersan der dawr tak mai niin kan lal leh upa te nena an thu a inhmu fuh thei ta lo va. Chu chuan a hrinchhuah tak chu keini khua leh Fangzawl khua chu inchemhar khua, kan inkara engtik lai pawha indo leh inrun chhuak thei mai khua kan ni ta tihna a nih chu. Chuvang chuan darkah tlangval zawng zawng te khawi hmunah pawh awmin dai inchhuah vahna leh khua chhunga inawm lai pawhin engtik hunah pawh inmit leh inbeng chikar turin ka duh che u a. Engtik hunah pawh che chhuak thei turin in hriam te lo inpeih diam ula. Zan inah pawh Zawlbuk in rawn chuan kai leh hunah in hriam in lama in dah te rawn thawh chhuah pui vek ang che u, han ti tlang zui nghalin. Dar kah tlangval te pawh chuan an hun tawn mek chu hrilhfiah nawn ngai lovin an hrethiam nghal mai. Val upa Thanbika chuan, Kha kha zan ina kan innghah khawm chhan ber chu a ni a. In ral ring rengin awm ang che u. Tikhan a nawlpui chu kan chhuak darh thei ang a. Bawi Zika te thian thum erawh kha chu Zawlbukah la hnufual rih ang che u han ti zuiin darkah tlangval te chu Zawlbuk atang chuan an chhuak zui ta sang sang mai. Chutia tlangval ho an chhuah zawh duak hnuah chuan darkah tlangval zinga phanchang zual pahnih khat leh Bawi Zika te thian thum bakah Val upa Thanbika te chauh chu Zawlbukah chuan an thu zui ta a. Val upa Thanbika chuan, Kha, kan sawi tawh kha kan hre tlang vek a. Hun liam ta te han ngaihtuah let chuan Fangzawl khaw lam te hian min nu thur i zuam hle ngei dawn a ni tih a lang chiang sa reng bawk. Chuvang chuan darkah khaw lam pan a rawn thawk chhuak turin rei an rial pawhin ka ring hauh lo. Eng angin nge chet kan thawh ang le rawn tih chhunzawm nghalin Tlangval naupang lam an la ni deuh bawk a. An aia upa te tawng hun kianin bawi zika te thian thum chu an ngawi zui thap mai. A val phan chang deuh zawk te lah chuan tawng zai that hmasa tu a tan an tum lo nge ni, an ngawi ve ngal mai bawk si a. Val upa Thanbika chuan, Bawia, nang ruahmanna i nei em? tia a hming malman a rawn lam nawn lehin, Chutah chuan Bawi Zika pawhin ngawi a chuh zui duh bik ta lem lo. Val upa, Ni e, keini zawnga kum lamah kan la nau deuh va, tun hma thil te phei chu thui tak pawh kan hre phak ve lo va. Amaherawh chu tlang titi leh mi sawi hmang atangin Fangzawl khua te hian darkah khua hi min lo hnuai chhiahin min lo zuam viau thin a ni tih te chu thawnthu hriatin kan lo hre ve nil nial a. Tun hunah pawh hian i sawi tak ang khan min rawn zuam viau dawn niin a lang. Chu tak chu kan tan hun remchang leh hun tha ah kan chantir theiin ka hria. Tiin a han ngawi zui dat a. A thusawi leh tur ngai changa lo ngawi thap te chu han en kualin chutia a sawi zawm ta mai lo chu kawl chhinga chuan a lo ngai thei lo hman hle pek chu lo niin. Sawi ta thuai che. Eng chu nge Fangzawl khuain min rawn zuam viau chu kan tan hun remchang a nih theihna chhan chu a lo ti bak leh hluk tawh. Bawizika chuan, Ka sawi dawn alawm mawle, nang hlek hluk lah hi hmeichhe kam tam an sawi ang maiin eng emaw hlekah i lo inrawlh ve zung zung zel, tiin Kawlchhinga chu a han khak zui hlak a. A khak ber Kawlchhinga chuan engah mah a ngai lo tih a lang reng mai. A khaktu lahin engah mah a ngai zui hek lo. Muang ban charh hian Fangzawl ho hi keini khua aia ral hrat zawk leh pasal tha tia chhal ngam pawh nei tam zawk khua an nih avangin kan khua min rawn hel hunah pawh hun remchang an hmu a nih ngat chuan ngam pa takin khaw chhungah an rawn lut ngam ngei dawn a. Chu tak chu keini in thang kan lo valh hnan ve thung ang. Lusei khua ah tawh phawt chuan hmelma khua luh chhuah tuma chet thawh te reng reng in Zawlbuk hi an tin zawn hmasak ber a ni zel tih chu chiang sa a ni a. Fangzawl ho pawhin Zawlbuk ngei hi an rawn tin zawn ngei dawn a. An rawn pan lam tura chiang sa a nih ngat chuan keini tan chan khan tur zawng zawng a hriat sa dawn a. Chutiang anga chet kan thawh theih a nih ngat chuan an rin loh lam atangin kan bar a khaih let thei dawn a ni, a han tih chuan Val Upa Thanbika chuan a lu a bu zui nghat nghat mai. Chutih laiin Kawlchhinga erawh a lung a awi ve mang tlat lo. Engtikah nge an rawn thlen dawn a, engtikah nge khua an rawn luh dawn kan hre lo va. Chutiang ruahmanna bawh zui chuan zantin kan chang tlaivar thak thak mai dawn tihna em ni? rawn ti ve leh khauhin Bawihzika chuan, Awl len lai a ni a, hun awl kan neih lai tak a ni. Tin, Fangzawl ho rawn kalna lam tur lah a chiang sa a. Fangzawl atanga darkah khaw rawn chuangkai tur chuan Hmawngpui ngaw rawn pal tlangin darkah khua an rawn tin zawn dawn tih a chiang sa. Chuvang chuan khan dang bih a ngaihchan chiam a ngai dawn lo. Hmawngpui ngaw luh hma Chalpui kawn velah sawn mi pahnih khat an thawm ngai chang a beng lo chhi tur in dah ila. Fangzawl hovin kan khaw lam an rawn pan thawm an hriat a, an chian ve leh khaw lamah rawn tlan haw sela. Tlangval zawng zawng buai mup mup ngai lo leh khawtlang mipuite pawh ti chi ai chiam lem lovin inchin fel theih dan a awm ngeiin ka ring a ni, a han tih chuan Val Upa Thanbika chuan, Umm, chutiang ngei chu ni rawh se. Bawihzika ruahmanna kha bawh zui tlak niin ka hria. Tin, Chalpui kawn lama Fangzawl ho thawm thangva lo va ngai chang a, lo va chian tur pawhin midang rintlak an awm lovang. Nangni thian thumin hma lo va hruai ula a tha ange, a rawn tih chhunzawm ve leh ta a. Bawi zika ruahman anga an khaw chhungah Fangzawl ho an thlem lut thei a nih ngat chuan darkah tlangval te tan mahni bu zawlah na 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 chuan chet lak a nuamin a ruka khua rawn luh chhuah a, Zawlbuk rawn hup tumtute an bar a khaih let thei a nih ngat chuan Pasal tha te chu a chhiar a chhiar nghauh nghauh tham pawh Fangzawl khua te hian rawn thawh chhuah pui mah se, an tan chet a harsa hle dawn a ni tih a chiang reng mai. An ruahmanna ti hlawhtling tur erawh chuan Fangzawl val ten an khua an rawn pan hun an lo hriat fuh chat erawh a ngai dawn a. Bawihzika te thian ho kova mawhphurhna innghat chu darkah khaw hma lam hun zawng zawng hriltu ni thei khawp a pawimawh a ni. An hmuh loh leh thawm an hriat phak lo atanga Fangzawl tlangval ten darkah khua an chuang kai thei a nih ngat chuan darkah khaw chan chu a chau rak rak viau ngei ang le. Zawlbuk lama an hmalak dan tur an rel fel hnuah chuan Bawihzika te thian ho pawh Zawlbuk atang chuan chhuak zui ve nghalin len duhna nei hrang ve ve an ni bawk a, mahni zawh lam lam pan tura inthen hrangin Telawka pawhin Kawlchhinga chu a zui liam ve ta bawk a. Tlangval nula rima chhuak darh ten Zawlbuk an rawn chuan kai leh chuan Val upa in a sawi angin Zawlbukah an hriam an rawn chuan kai pui thap hlawm a. Engtik lai pawha inralrin ngai, tum ang leh beisei piah lama rin loh lama thil thleng phut phut thei dinhmun a ding an nih miau avangin chumi zan atang chuan ral veng pawh an indah zui nghal bawk a. Darkah mipuite pawhin thil awmzia leh an khua leh fangzawl khaw inkara thil thleng mek chu an hre ve lo thei lo va. Mipui mimir tan pawh thindam diai leh lungmuang dapa mutthilh a har tan nghal der mai. A tuk khua a lo var a, tuk thuan ei kham lamah chuan bawi zika te thian thum chu zanriah buhfai nena in ak puar lah chungin chalpui kawn lam pan chuan an chhuak zui ta a. Bawi zika chuan a thal ngul leh thal bur rawn thawh chhuah puiin hmelma hmachhawnpui atan chuan silai aiin a thal ngul leh thal chu a thlang zawk a ni tih silai keng lova a rawn thawh chhuah pui dan atang chuan a chiang reng mai. Kawl chhinga pawhin ni danga a tih thin ang thovin silai a rawn pu chhuak a. A ipte puiah hreite a duh ang taka a siam, hmelma hmachhawnna tur bik liau liau a a duh anga a chher chu a rawn ak chhuak ve leh a. Chempui pawh ah tel loh theih loh a nih avangin a rawn ak chhuak tel ve leh bawk. Telawka pawhin silai leh chempui rawn thawh chhuah puiin a kum lamah la nau deuhin darkah tlangvalte zingah pawh a naupang lam la ni mah se, an chezia leh an hawi her han en ngawt pawhin khawmuantu mipui nu nauten an thlamuanpui leh an tawng chhan an tling der tawh pawh chu a mak lem lo ve. An thian thum chuan kawt chhuah lungdawhah pawh chawl khawmuang lem lovin chalpui kawn lam pan chuan an liam zui ta a. Engtik hunah nge Fangzawl khaw lam hi an rawn lan ang a, engtikah nge darkah khaw run turin an rawn thawh chhuah ang tih chu tumah in hre lo mah se la, aw len hun chhung ngeia an rawn chet chhuah a rinawm ber a. Tin, sawi lan tawh angin darkah khua hi an zuam leh an ngam sa anga an ngaih khua an nih avangin darkah khaw pan tur hian phur sarin an rawn thawk chhuak ngeiin a rinawm a. Chuvang chuan darkah khaw pan turin rei an rial pawhin a rinawm loh. Bawihzika te ho chuan Chalpui kawn lam chu pan zelin ni in Vanlaizawla chuang kai tawh tihah chuan Chalpui kawn chu an thleng a. Chalpui kawn kengtu mual hi Chalpui mual an ti a. Hemi mual leh Hmawngpui mual hi kawn khat chauh in dai dangin Fangzawl khaw lam atanga darkah khaw rawn pan tur chuan helai mual dung hi a kal khan remchang ber a ni. Chalpui kawn an thlen hnuah chuan Bawizika chuan ram chhuak leh ram hnuaia riak satliah ang ngawta meikhu chhuah luai luai chi a ni dawn lo va, hmun biru lai deuh kan zawn a ngai a ni a tih avangin Chalpui kawn hnuai thla a luite chu an zawh thla a. Luite mawng lam hmun khawk rawk lai, lung hnuai hmun biru laia meichhem theihna tur laiah chuan riak turin an inruahman zui ta a. An thil tih turin a zir lo avangin buk han sak hluai chi lah a ni si lo va. Hmun khawk rawk lai leh hul har laia a theih ang anga mu mai tur chuan inruahmanin, hnu hma lang tlem thei ang ber tura chet la tura inruahmanin, Lui kama lungpui lian ang reng tak toh lawt lurh hnuaiah chuan mei an chhem zui ta a. Mei an han chhem hnuah chuan lung chung lam atangin meikhu a chhuah dan te an han thli thlai leh te te a. Meikhu chu chhuak lo thei a ni lo va. Mahse, hmun veng leh fai tha laia mei chhem ang ngawt chuan a khu a chhuak tam lo va ni tih an hmuh hnuah chuan lungawi takin chulai hmunah chuan an innghat zui ta a ni. An innghah fel hnuah chuan Bawihzika chuan, Tihian nangni in zanriah te lo buatsaih ula, keiin Chalpui mual dung lamah khuan thawm ka han ngaichang thung ange, tiin a thiante chu a kalsan zui ta a. Chalpui mual dung lamah chuan kai chhovin Chalpui mual leh Hmawngpui mual inrina kawn zawla char kung mar tha zet zawt sang zetah chuan a kung a hrui zam rinchhan chuan a lawn kai zung zung a. Char zar kak sang veng vawngah chuan thu in khua a han thlir vang vang a. Tlai ni tlak dawn thleng a thawm ngai chang a, a beng a chhit vang vang hnuah pawh thawm engmah hriat tur a awm tak lovah chuan thingkung atang chuan muangmar a chhukin a chhuk lam chu a hmanhmawh lem lo bawk a. Lei a thlen thlak meuh chuan ni pawh kawlah an lo tla pil der tawh mai. Lei a lo thlen hnuah chuan thawm ngai changin a han ngawi zui leh vang vang a. Beng han verh deuh leh ngaih ti tha lo thei tur awm engmah hriat lo vang chuan an riahna tur lam hawi chuan hmanhmawh lem lovin a kal zui ta. An innghahna hmun kawr te a thleng thla dawn hnai tawh tihah chuan a sir lawk zuk buh hmuna va hrit zan riak tur thlawk kai thum dat dat thawm chu a hre zui ta a. Chu lam pan chuan han kal peng zuiin khua thim chhulh tawh mah se van var thlar zawng chuan thil a la hmuh theih thung. Chutia zuk buh hmun a va thlen phei atanga reilo te ah chuan a chung zawn inchung chen vel lek a sang a va hrit nupa fu dum larh chu a han hmu zui nghal thuai a. A thal pakhat chu thal bawm atanga la chhuakin a thal ngul a dar a bah pawh chu a la thla zui nghal thuai bawk a. A thal hrui leh thal chu han hmeh bel zawm nghalin thal ngul bial pap khawp chuan a han kuai kul nghal pawp a. Rei pawh tin lovin a han thlah thum zui nghal pawp a. A thal chu thlawk chhuak nghal zawkin Vahrit nupa insi deuh rial a fu te chu thal chuan a thil tlang chho thawt a. Lei lamah an rawn tla thum zui nghal dat dat mai. Bawi zika thlang lawk a rawn tla an ni bawk a. Bawi zika chuan awlsam te a lo chharin ipte puia a ak a, an innghahna lam pan chuan a chhuk thla zui ve ta. A thianten an lo nghahna lunghmun khawk rawk a thlen thlak lai chuan a thiante pahnih chuan lunghnuai kilkhawr laiah meichhemin meilum hnung puak chuan an lo thu ngawi dun kar a. Bawi zika rawn thlengin vahrit pahnih a ipte pui atanga rawn phawrh lai chuan kawl chhinga chuan, Umm, hei le te lawk, hrui zik rawh ringawt chu kan hmeh dawn hauh lo chu a nih hi. Tlai hmeh atan pakhat zawk hi chu siam nghal teh ang. Phur zet a rawn tiin vahrit pa zawk chu an pahnih chuan an puah nghal zung zung a. Reilo te ah puah zawin an bel ken chaw an chhum lohna zawkah chuan buh tlem te leh tui tam vak lovin vahrit pachal chu an buh chiar zui ta a. Vahrit sahmin hun an nghah chhung chuan Bawihzika chu chinchang han zawtin Bawihzika chuan Tunah rih mai chuan thawm hriat tur tak ngial pawh a la awm rih lo. Mahse kan fimkhur a, kan mit leh beng uluk taka kan chhit reng a ngai a ni tia lo chhangin Kawl chhingah chuan naktuk lamah chuan insem darin hmun hran hran atangin thawm ngaichang theuh ta ila a tha zawkin ka ring a rawn ti ve leh a. Bawihzika chuan a lu lo bu nghat nghatin kan inthen darh chuan kan thawm hriat leh kan hmuh chin pawh a thui deuh thei ngei ang a lo ti ve thuai a. Leng len hun awm velah chuan an vahrit sabuh chiar chu a hmin fel ve ta. Zanriah puar el awl a ei zuiin zanriah ei khamah puar zualpui nghah rual pah a vaibel han pak khu laih laihin chumi hnu chuan thil dang tih tur teh chiam a awm tawh lo bawk a, mut zai an rel zui ta. Lungkhawk rawk karah nghen tur remchang deuh te zawngin hmun khatah pawh mu khawm lem loh chuan mahni remchan dan danin mut zai an rel zui ta a. Mi pathum lek riah theihna tur buk han sak chu thil harsa tak pawh a nih lem loh laiin buk an sak hluai chuan Fangzawl hovin helai ram hi rawn pal tlang ta se an rawn hmu nghal thuai dawn a ni tih a chiang reng a. Chuvang chuan buk sa lovin an khawsak mai a ngai si a. Zawlbuk chhuat mama mut ngawt ai chuan an mut hmun pawh a nuam lo deuh dawn niin a lang e.